voina chuan midang nga boi ngai lawa US in thlan result kha khamit check tan kha kan lo eng lawanga Google ai kalang Google ai kal zwa US election result US election result heta hian a awm awangin hemi hi kan eng lawanga kan hmet meia hei sang hi le somni pali tuna chuanin Donald Ramakan pa somza sang sing nuai zahni le som pahnih a hmuto ta a nuai som pasari hei nuai za som sari le pakpawlai pakhat po hian a hmu a heta hianin kan hriat le tur atana ka du em chu i hei keimahni ho hi chuanin tama hi atlin kha kan bei sei deuh fur ta mahse Texas ah hianin thil hriat chak deuh mai ka neia a chan chu Texas hi tama te lampang chakna ani na na tunah hian an tang lutuka le lampang ho hi kemelai te ho hi chuwang chuanin keipo hi pakhat nu vote tur hian mi somthum lai le khamin ron thon ani chumaw khatiang ani wang khanin i an chak dawni dawn lo ti hi ka hre chak lutuk ani chumaw chuwang chuanin hei heti hian ani ta kati khan nimit tina second tina kan tiang chumaw result kha awm awangin hemi ka rawn tih na chan hi chu midang tam tak hianin hei video te kan en hman lawa khatiang kan hman chhun te te ah nimit hnih khat leka hetia nimit khat vel leka result kan hriat zung zung theihna atana ka rawn ti ani kalawm e hun hman nuam vek ple